Awle, Tuinung lui chhungkua te, tho leh Isua Krista hmingin chibai ka han buk leh a che u. Tuinung lui channel a kan tihchhuah sermon te, testimony te, In lo ngaithla a, mi tam tak nin hlawkpui zia thu te min rawn hrilh a, mimalin tin comment section lamah te pawh in lo tarlang thin a. Heng te vang hian min ti phur em em a, tih zui zel pawh buai hle mai la, min ti chak em em thin a ni. Tin in lo hlawkpui tak tak a nih chuan nangmahni ang bawka ngaithla sela hlawkpui ve tura in ngaih leh inrin te hnenah khawngaih takin min lo share chhawn sak zel ula. Tin, inhlawkpuina te, inthatpuina te leh inveizawng te pawh ni se, comment section lamah te pawh lo tarlang zel ula, rawn share zel teh u, kan inchawm tawn a nia hetia kan tih hian tih kha a hmasain kan sawmin kan sawi duh hmasa a ni. Awle, tun tumah hian sermon pawimawh tak mai kan ngaithla leh dawn a, tawngtai nen an tih tak zetin min lo tawngtai pui a, min lo ngaihthlak sak turin kan han nge chu a ni. Vawiina kan inngahna tur Pathian Thu Thianghlim i lo chhiar hmasa ang u. Thupuan bung thum chang sawmhnih ah Thupuan bung thum chang 20 i lo chhiar ang u. Ngaiteh, kawngkhar bulah dingin ka kik hi, tu pawhin ka aw hria a kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka ei ang a, ani pawhin ka hnenah a ei bawk ang. Lalpan thu kan chhiar tak te a tharin kan zatan mal min sawm sak rawh se. Amen. Awle, tun tumah chuan i harsatna atanga la chhuak tur che leh harsatna tawh tir lo tur che ni lovin i harsatna khurah awmpui tur chein Isua sawm rawh. Tih thupui hmangin Pathian thu kan sawi dawn a ni. Awle Kristian te kan tawngtaina tam berah hian Lalpa he ka natna atang hian min la chhuak rawh. He ka tanna atang hian min la chhuak rawh. He ka retheihna atang hian min dawm kang rawh. He ka buaina atangin min hlang chhuak rawh tih hi a ni fo mai. Aw naute u, ringtu thlarau mi nia inchhal mi tam tak te hian kan hma zawnah thlemna thlipui leh harsatna tui phone so bul bul te kan hmuh hian chung tui phone te chu mi hau reh sak nghal zung zung turin Lalpaia auh nghal zung zung kan duh thin a. Mahse maw vawi tam tak chu Pathian hian kan harsatna thlipui leh buaina tui phone te mi hauh reh sak zung zung ai chuanin harsatna tui phone karah mi awm chu hi a thlang zawk fo thin asin. A chhan chu maw harsatna leh buaina te mi hauh reh sak a amah inthiar fahlim daih ai chuanin harsatna khurah harsatna karah a mi awmpui kha kan tan a that zawk vang a ni. Chuvangin he ka natna atang hian min ti dam la, he damdawi in atang hian min la chhuak thuai thuai rawh tih ai chuanin he ka natna damdawi in ka awmna ah hianin min rawn awmpui rawh ti han ti thei ila. Lalpa he ka tanna skeibak nei puk atang hian min la chhuak thuai thuai teh tih ai chuan he ka tanna skeibak nei puk ah hian rawn awm la, min rawn awmpui rawh ti ti ila. Tin, ka awmna, ka tanna meipui ah hian atang hian min la chhuak rawh tih ai chuanin he ka awmna rawh tuina meipui ah hian min rawn awmpui teh ti han ti thei ila a van ropui dawn em teh u. Chutianga kan harsatna karah kan buaina leh kan tanna chhungah mi awmpui chuan harsatna hi hrehawm a ni tawh lova, chu kan harsatna chu lawmna a chang a, tin, ah. He kan harsatna khur chu kan tan hmun nuam ber a ni tawh thin a ni. Sakei bak nei puk leh rawhtuina mei chhung pawh chu kan tan hmun nuam ber a lo ni tawh thin a ni. Harsatna lak atanga a lak chhuah che a, a lak chhuah hnu che a lak chhuah che a, i thlarau nun ai khan harsatna karah a awmpui chi i thlarau nuna kha a hlim zawk a, a ropui zawk bawk a ni. Lalpa, ka buaina leh harsatna hian min awmpui rawh i tih kha, Lalpa, ka boruak leh ka dinhmun hi rawn ti danglam, i rawn tih danglam hmain keimah hi min ti danglam hmasa rawh i tih na a ni. I harsatna leh buaina karah Pathian awmpuina dawng hmasa lova i buaina atanga a lak chhuah nghal mai che chuanin. Chu malsawmna chu i dawng thiam lo vanga i tlukpui zawk dawn a ni. I harsatna a awmpui tawh te chuan i buaina kha ching fel lo mah sela i lawm em em tawh ang a, i hlim em em tho dawn a ni. Pathianin i harsatna atanga a lak chhuahna tur chauh i ngaihtuah a, i dil chuan i beidawng fo vang. A chhan chu maw? Pathian hian kan harsatna zawng zawng atang mi lak chhuah hi a tum dan a ni vek lo va. Kan harsatna zawng zawng atanga mi la chhuak tura kan dilna hi kan duh angin mi chhang vek kher lem lo. A chhan chuan kan duh hunah min chhang vek lo va. Tin, a, kan duh aia tlaiah te min chhang a, a chang chuanin min chhan miah loh te pawh a nei bawk a ni. Amaherawh chu harsatna karah a awmpuina kan dil erawh chuan min chhang lo thei lo. Hallelujah! Kan hreh hma lai kan repeat teh ang ka sawi nawn duh tak te laiin. Kan harsatna karah tanga mila chhuak tur hian a chang chuan Pathian hi a muang chang thin a, a hmanhmawh lo thin a, a chang chuan min la chhuak lo tawp bawk thin. Mahsela, i harsatna karah awmpui tur che Pathian i dil chuan chu chu chawp leh chil pawhin a chang nghal dawn che a ni. Hallelujah! Hallelujah! Engvangin nge kan lungngaih kan lungawi thei lo? Engvangin nge kan phunnawi thin? Engvangin nge kan hlim thei lo? Kan buaina atanga min lak chhuak, min la chhuak tur chauhin kan dil thin vang a ni. Mahse kan buaina atanga min lak chhuak ngawr ngawr tur kha dil lova, kan buaina min awmpui tura kan dil chuan min la chhuak lo mahsela kan vui tawh lova, thlamuang tak leh hlim takin kan awm thei tawh a ni. Hallelujah! Sam ziaktu chuan, A ni, thihna hlimkawr ruam zawh mah ila ka hlau lo vang. Nang ka hnenah i awm si a, i tal tum leh i tiangin min thlamuan thin, a ti. Sam 23 chang liah khan. Chuvangin Sam ziaktu pawh hian thihna hluikawr ruam atanga lak chhuah kha a dil lo va, mahse thihna hlimkawr ruama a awmpuina kha a dil a ni. Min awmpui phawt chuan ka hlau lo vang, a ti. Thihna lui kawr ruamah pawh khan min awmpui phawt chuanin nang nen chuan ka hlau lo vang, engmah ka hlau lo vang, a ti a ni. Kan khualzinna kawng tawpah mi lo hmuah satliah hi Pathian tum dan a ni lo a, kan khualzin kawngah mi awmpui hi a tum a ni. Hallelujah! Kan harsatna atanga min lak chhuah ringawt hi Pathian tum dan a ni lo va, harsatna kal tangin zirlai mi zirtir a, harsatna hmanga mi chher len hi a tum a ni. Hallelujah! Engvangin nge Abrahama kha Pathianin a fapa hlan tur a tih khanin a kawt zawlah khan a hlan tir mai lo? Engatinge ni thum lai kal hlat taka hlan tura a tih kher le i lo ngaihtuah ve tawh ngai em? A chhan chu maw a fapa hlan ringawt kha Pathian thil tum a ni lo va. A hlanna kawngah khanin lenpui a duh a, awmpui a duh a. Kha ni thum chhung khanin a rinna kawngah zirlai pek a duh a. A rinna sawm nge sak a duh vangin ni thum kal ah hlan turin a ti. Chuti lo che an kawt zawlah khan hlan rawh a ti nghal mai ang. Mahse, kha a hlanna kawngah khanin awmpuia lenpui a duh vang a ni. Hetiang chen unau teu kan harsatna khur atanga Lalpan chawp leh chila min la chhuak lo hi mi awmpuia mi chen chila kha harsatna khurah khan zir tur tam tak kan nei a. Kan nun chhertu tur tam tak khalai khan a awm thin vangin chawp leh chilh hian min a chhuak lo thin a lo ni. Pathian hian kan dil apiang hian thil mak hi mi tihsak nghal zung zung mai sela chuan kan nih tur kan ni dawn lo va, kan thlen tur kan thleng dawn lo va tih khawtlaia awm te ngawi vung ngawi vung vung anga a lan chang te hi kan rinna fiahna leh chhelna hmanrua a lo ni zawk a ni. Pathian hian a duh ber chu harsatna min chinfel sak ai chuan min lenpui hi a duh a, min awmpui hi a duh a ni. Mihringte a siam chhan ber pawh kha lenpui atan, kawm atan, relationship kan tih neihpui atan a ni tih hi vawiin hian ka sawi duh a. Ninga ni thleng a thil siam te kha tha hlawm hle mahse Pathian lenpui thei leh Pathian relationship neihpui thei engmah a la awm lo va. Tha hle mahse a la duh tawk lo. Tichuan an ni ruk miah chuan amah ang taka biak theih leh kawm theih, lenpui theih mihringte a siam ta a ni. Tichuan ni sarih miah chuan amah nena an lendunna tur ni bik ngat a ruat a, a serh a, a ti thianghlim a, chu niah chuan amah a rawn pawn a ni atan a serh thlan ngat a ni. Chuvangin Pathianin mihring a siam che ni maw? A lenpui atan, a kawppui atan, relationship neihpui atan a siam a ni tih chiang takin kan hriat a pawimawh. Hei hi Pathianin a ngaih pawimawh ber chu a ni. Keini chuan Pathian hi kan buaina leh kan harsatna mi chinfel saktu atan chiah kan duh thin a ti lo. Mahse ni chuan mi lenpui a duh a, mi awmpui a duh a. Chuvang chuan ni kan harsatna te kan duh ang ang a, mi chinfel sak zung zung mai lo thin hi chuvang chuan a lo ni. Isaiah ziakah chuan tihian kan hmu a, Tuite in dai kai lai pawhin kei in hnenah ka awm ang a, lui in dai kai lai pawhin a chim pil lo vang che u. Mei ala in kal tlang lai pawhin in kang lo vang a, mei alin a ti kang hek lo vang che u, a ti a ni. Unaute u, Isaiah bung 43 chang hnih leh chang thumah khan. Tui in dai kai lohna turin tui atangin kal a chhuak ang cheu a, a ti lo va. Meipui in kal tlang lohna turin ka hum ang cheu, ka veng ang cheu a, a ti lo va. Tui in dai kai laiin ka awmpui ang cheu a, meipui in pal tlang laiin ka awmpui ang cheu a ti a ni. Hallelujah! Hallelujah! A awmzia chu maw? Harsatna zawng zawng te hian. A kiansan bik lo vang cheu a, rawhtuina meipui zawng zawng tian a pe bik lo vang cheu. Mahsela, meipui karah pawh luiin dai kai lai pawhin ka awmpui zel ang cheu a ti zawk a ni. Hallelujah! I sawm nghak mek a, tunah hian i sawm duh phawt chuanin awmpui tur chein a in ready reng a ni, unaute u. Buaina leh harsatna meipui karah a awmpui che u chuan engkim a danglam vek mai dawn a, buaina leh harsatna in tawh hma aiin a awmpuina chhah zawk in dawng dawn a ni. Paula leh Sila pawh kha zel chhungah Pathian awmpui a, zel pawnah zalen taka an rawngbâwl lai ai khanin Pathian awmpuina an dawng nasa zawk daih zel chhuah khan Pathian hnathawh pawh a lang nasa zawk a, Pathian ropuina pawh puan a ni zawk a ni. Harsatna kher zawk pawh leh Pathian awmpuina a chhah tial tial a, Pathian thil mak tih pawh a ropui tial tial a ni. Kan nunah hian chu chu unau te u i lo tawng ve tawh ngai em? Daniela te pawh kha han ngaihtuah teh, sakei bak nei pu kah paih an hnih hma ai khan. Pu kah paih a nih hnuah khan Pathian awmpuina a takin a dawng nasa zawk a, a ropui zawk daih a. Chutiang bawkin Daniela thiante pawh kha meipuiah paih an nih hma ai khan, meipuiah paih an nih hnu khan Pathian awmpuina an dawng tha zawk a, a takin Isua ngei meipuiah khan, meipui chhungah khan a lenpui a ni. Hallelujah! Hallelujah! Pathian khan a duh chuan maw meipuiah khan Daniel te thian ho kha paihluan ling an nih loh nan a hum thei lutuk asin, a veng thei lutuk asin. Mahse meipui atanga hum ai chuan meipui chhungah awmpui kha a thlang zawk. Hallelujah! Hallelujah! Unaute u Pathian khan a duh chuan maw a hum thei lutuk. Meipuiah te sakeipak nei bukah te paih lo tur khan a mi thianghlim te kha a hum thei a ni. Mahse ka ti nge paih a thlan tlat. Khatah khan a awmpui a duh a, a awmpuina kha miten an hmu ang a, a ropuina puan chhuah a ni zawk dawn tih a hmu chiang a. Chuvang chuan meipuia paih a an hnena awmchilh kha a thlang zawk a ni. Meipui kha sa zawk poh leh Pathian ropui zia kha a ti lang chiang ting mai a. Daniel te thian ho khan an an paihna meipui kha a let sarin tisa turin thu pek a ni kha kha Pathian rimluatna hnuaiah vek thil thleng a ni. A chhan chu maw Pathian ropui zia tar lang chiangtu a nih dawn vangin Pathianin a let saria tisat kha a phal a ni. Hallelujah! Meipui atanga a chhan chhuah loh che vang khanin phun nawi mai suh, beidawng mai suh. Khang meipui te kha nangmah ti thianghlim tu atan i mamawh a ni mai thei sin. Khang harsatna tel lo chuan Pathianin dah tumna che kha i thleng thei dawn lo a ni mai thei sin. Khatiang harsatna kha tawk lo ta la Pathian ropui zia i hmu dawn lo a ni mai thei asin. Chuvan kha meipui khan Pathian ropui zia Babylon mite hnenah a tarlang ang khan fiahna rapthlak tak tel lo chuan testimony ropui tak a nei thei lo va. Indona rapthlak tak tel lo chuan hnehna ropui tak a chan thei lo. Sipai lal chu kulh chhungah him pialin awm mah sela hnehna hlado a cham ngai lo. Chuvangin kulh chhungah him pial a awm sipai lal ai chuanin sipai lu pawh indona hmunah hliam leh thi karah hnehna la do chhantu nih kha a hlu zawk a ni. Hallelujah! Hallelujah! Daniel te thian ho khan, Aw Lalber, he meipui atang hian. Kan Pathian in min chhan chhuak thei tih kan hria an ti. A va ropui em tiraw u? Pathian an rin zia a ti lang chiang a ni. Mahse chu ai ropui zawk chu maw? Pathian hian min chhan chhuak lo mahsela i milim chu chupai kan buk chuang dawn lo an ti kha a ni. Hallelujah! A ropui lai chu unaute u, i milim chu chupai kan buk chuang dawn lo. Pathian khan meipui atang khan min chhan chhuak dawn lo mahsela Pathian hian Pathian ah chu kan vui dawn lo, kan lawm zel dawn, Pathian chu kan chawimawi cheu dawn a ni an tihna a ni. Hallelujah! Hetiang chiah hian Lalpa he kan natna atang hi min ti dam thei tih ka hria, min ti dam lo mah la, min awmpui dawn phawt chuan ka fak tho tho ang che kan ti tur a ni. Hallelujah! Hallelujah! Unaute Josefa chanchin lo zir lawk teh ang. Josefa tleirawl lai khan unauten an hua an zuar a, a hnuah chuan Aigupta lal inah vengtu pawl hotu a awm ta a. Dik lo takin he ka nia zelah tang a, a dik tak chuan maw Josefa khan complain ve duh sela complain tur a ngah ve hle ang. A dik lohna awm miah lo a sawi sak a tih duh dah a ni a, mahse Bible-ah Josefa phunchiar tih thu pakhat mah kan hmu miah lo tlang mai. A awmna apiang a ṭha thei ang bik awm a tum a, Genesis bung 34 chang hniah chuan Lalpa chu Josefa hnenah a awm a, a ti. Hallelujah! A van ropui em! A dawn leh chiah chang kan chhiar chuanin chang thumnaah chuan Pharaoh chuan Josefa hnenah Pathian awm tih a hria a, a mit a tlung a, a chhungte chungah hotu ah a dah a, a nei zawng zawng chung chu a kutah a dah ta a ti. A van ropui em! Vawiinah hian mite hian Pathian kan hnenah awm tih an hmu thei em? An hre thei em keini ve hi? He pa hi chu, he nu hi chu Pathian a hnenah awm chiang a ni min ti ve em? Josefa nun an en a, Pharaoh chuan Pathian chu Josefa hnenah awm tih a hre chiang a, a hmu a, a promote a ni. Hallelujah! Hallelujah! Unaute u chu mai ni lovin. A dik tak chuan tilai hian a dik lohna ni miah lo ah khan he ka ni leh a, zelah a tang leh a, chutah pawh chuan kan Bible chu engtin nge a tih le? Genesis bung 34 chang 21 ah Lalpa chu Josefa hnenah chuan a awm zel a a ti. Hallelujah! Vawi thum ngawt mai chiang tak maiin Josefa hnenah chuan Pathian a awm a a ti a nih chu. Dik lo taka uten an sawi sak a. Khualkhurumah an thlak a, an hralh lai te pawh khan Josefa hnenah chuan Pathian chu a awm a. Dik lo taka Potifara nupuina hlek lai pawh khan Josefa hnenah chuan Pathian chu a awm a. A sual a ni miah lo a, an hlek a, zel chhunga a tan lai pawh khan Pathian chu Josefa hnenah a awm zel a. A tanna khur atang leh zel atang khan la chhuak nghal lo mahse Josefa hnenah Pathian a awm zel a. Chung a tanna chu tawrhka awm ni lo, hmun nuam ber a ni thin a. Chung hlawmte chu tuar chhuak thei turin a hnenah Pathian a awm a ni. Hallelujah! Hallelujah! Van ropui em unaute u. Pathian awmpuina a van hlu tehlul em tirh u. Hrisel hle si Pathian awmpuina dawng chuang miah lo kan ni palang tih a van hlauhawm em. Hausa hle si, Pathian awmpuina dawng miah lo kan ni palang tih te a van hlauhawm em. Lehkha thiam hle si, chanvo tha tak nei si, Pathian awmpuina dawng miah lo kan ni palang tih te a van hlauhawm em. Mahse rethei te pawh ni la, hrisel lo tak pawh ni la, mi mawl te pawh ni la, Pathian awmpuina dawng mi kan nih chuan chu chu a hlu ber. Hallelujah! Hallelujah! Hei ai hlu khawvelah a awm thei chuang lo, unaute u. Rethei hle mai la, Pathian kan hnenah awm chuan, Immanuela kan hnenah awm chuan khawvela mi hausa ber kan ni. Hrisel lo hle mai la, kan hnenah Isua awm chuan chu chu kan damna a ni a, kan thlamuanna a ni a, hrisel takte ai kan hlim zawk daih a awmpuina kan dawn avangin. Mawl hle mai la, zir sang lo hle mai la, Pathian kan hnenah awm chuan chu chu kan finna, chu chu kan thiamna a ni a, Krista chu kan engkim a, kan engkim a ni. Chuvang unaute u, vawiin hian harsatna khur atanga la chhuak nghal zung zung turin dil lo la, i harsatna khurah, i buaina khurah khan awmpui tur chein Lal Isua hi sawm rawh, sawm theih a ni asin, sawm theih a ni asin. Doctor David Livingstone-a chanchin tawi te kan sawi duh. Medical doctor a ni, lehkha thiam tak a ni, hna tha tak pawh nei thei a ni. Mahse, medical doctor a zawh chiah khanin hring ei ram kha ti hun laia hring ei ti mai ang. Mi bawraw tak African rama missionary a kal a tum thu a han sawi chuan u leh nau leh a thian tha te chuan kal lo hram turin an ngen a. Hei doctor in nia tah pawh hna a tam a, tah pawh rawngbâwl theih thu alawm, khuta zu kal kher a ngai hlei nen tiin an thlem nasa a ni. Chutah Doctor Livingstone-a'n, David Livingstone-a'n a sawi chu hi a ni, Pathian hnenah a inlan a, Lalpa, harsatna, buaina, thlenna te ka tawh loh nan ka dil lo che a, mahse harsatna khurah min awmpui rawh, harsatna khurah min awmpui dawn phawt chuan ka kal zel ang tiin Pathian hnenah a tawngtai a ni. Hallelujah, a van ropui em teh aw. Keini chuan Lalpa heta harsatna chu min la chhuak rawh, harsatna tawk lo tur ten vawi tam tak kan dil a, maw? Buaina tawk lo tur ten Pathian hnenah vawi tam tak kan dil thin. Mahse, Doctor David Livingstone-a missionary ropui tak mai chuan, Lalpa vawiinah hian harsatna tawk lo turin ka dil lo che, harsatna ka tawh loh nan, buaina ka tawh loh nan ka dil lo che, harsatna chu lo kal rawh se, buaina chu lo thleng rawh se. Harsatna khurah pawh min dah mah la, mahse min awmpui rawh tih chiah ka dil che ni, a ti a ni. Tichuan, missionary a zu kal ta a, Pathian awmpui nasa em em mai a. Tichuan, African mite chu hmangaih tak tein a thinlung, a thlarau, a taksa zawng zawngin a hmangaih a. A thih dan te kha ropui sin unaute u, kum rei taka thawh hnuah vawikhat chu a khumah hian Chhuat atanga thing thu chung hian a tawngtai a, a tawngtai rei ta lutuk a, a chhiah hlawh chuan a va en thin a, a la thing thu reng mai a, ka pu chu tun tum chu va tawngtai rei ve a tih nak lai chuan a va en nak lai chuan tawngtai reng chungin a lo thi. A van ropui em? Pathian awmpuina dawng chung zelin, Pathian be chung zelin a thi a. Chuan a thih takah chuan sap ho an lo kal a, a mi leh sa te a ruang rawn lak an tum a. African ho chuan ti hian an ti ta ni, a ruang chu la thei a mahse a thinlung hi African ta ni avangin a lung chu kan phur anga tah kan phum dawn an ti a, a taksa chu an pe a, a lung chu Africa ramah an phum ta a ni an ti. Hallelujah! A van ropui tehlul em unaute u. Vawiin hian maw harsatna chu lo thleng rawh se, buaina chu lo thleng rawh se, harsatna khur chuin min la chhuak lo mah se, min awmpui a hlu ber zawk a, chutiang awmpuina dawngtute chuan khawiah pawh an mualpho tawh ngai lo va. A awmpuina dawng chung zelin, Pathian be chung zelin khawvel hi an chhuahsan thin a ni. A van ropui tehlul em! Unaute u, Pathianin a thihni darkar thleng khan a awmpui a, a hruai zel a. Pathian pe chung zelin Doctor David Livingstone-a chu a boral ta a ni. Hla pakhat kan duh em em mai, kan Pathian min hruai zel thin tih kha kan chhungkaw hlapui a ni a. Thil eng pawh ka chungah a thleng se, lungngai lovin ka lo lawm ang, huai tak pawhin ka awm reng ang, ama kutin min hruai zel thin. Hallelujah! Pathian hruai theih nun hi a van pawimawh em? Pathian awmpui theih nun nei a van hlu em tiraw aw? Khawvelah thil ka tih zawhin, ka sual te pawh ngaihdam niin, ka thi dawnin ka hlau lo vang, Amah khutin min hruai zel thin. Hallelujah! Hallelujah! Unau te u, Pathian hruaina dawng lo mi hausa tak tak an thi dawn a, mangang rapthlak tak tak a rak te an van tam em? Mi fim tak tak mahse Pathian awmpuina dawng si lo, an thi dawn darkar a thlabar tak tak an va tam em? Mahse khawvelah thil ka tih zawhin ka sual te pawh ngaihdam niin ka thi dawnin ka hlau lo a, amah khutin min hruai zel thin. Aw a van hlu em, a van hlu em unaute u. Vawiin Pathian hruai nih loh hi a hlauhawm a ni tiraw? Pathian awmpui lo nih hi a hlauhawm a ni. Chuvan Pathian awmpuina kan dawm theih nan harsatna chu lo thleng rawh se. Harsatna chhungpui zing hnuaiah pawh mi awmpui phawt chuan chu chu kan tan a hlu ber a ni. Hallelujah! Hallelujah! Ka sermon-ah pawh vawi tam tak ka sawi thin, Derek Redmond-a chanchin kan sawi leh lawk teh ang. Derek Redmond hi a hun lai chuan khawvel hian a ngaisang teh asin. England mi a ni a, sangkhat zakua 92 kum khan Spain khawpui Barcelona-ah Summer Olympic an neih tum khan England ram atangin khawvelah champion tumin Derek Redmond-a chu meter zali intlansiakna a tel ve a ni. Hemi tum hian Greg Redmond-a hianin pakhatna lak nge tuma a beisei bawk avangin a pakhatna lak huna a lawmman dawn saktu atan a pa pawh thuai tel ve nghe nghe a ni. Tichuan hemi tum hian Greg Redmond-a chuan a tumpuite hneh chho zel a hneh chho zel a, semi final a lo thleng ta a. Tichuan pakhatna lak tum ngei semi final ah chuan a tlan lai chuanin rek rek hmuna chuan a hma hruai ta. Mite pawh chuan pakhatna la ngei dawn ni tih an hria a. Tichuan mahse tiam chin a thlen hma chiah meter 250 vel a la duh tih ah chuanin thawk leh khatah a kaizatha chu a chat ta phut mai a. Tlan zui zel theih loh chuan zawi zawi chuan a tlu thla ta riai. Ngei mai. Tichuan, medical team te chuan rawn tanpui an tum a, tichuan nakinah chuanin security guard te leh khami medical team lo kal te kha maw Derek Rengmar chuan a lo hnawl a ni. Zawi zawi a rawn ding chho leh tiang tiang mai a, tichuan chak lo tak chuan bai chung chung chuan a rawn pen leh ta a ni. Chutih lai chuan pakhatna pahnihna a thianten an lehpel vek tawh, pakhatna pahnihna pawh an puang fai vek tawh. Mahse tiam chin mang ka thleng hrim hrim tur a tiin beidawng loin a rawn bai ta. Bai leh pai chawn chawn chung chuan bul a rawn tan thar leh ta a. Tichuan mipuite chuan an lawm lutuk a, ding chung mawng kut an beng a, Derek rek mawng, tlan zel rawh, tlan zel rawh, tlan zel rawh te kut an beng a, an au thup thup mai ni an ti. Chutih lai chuan a chau em em tawh tih hriat chuan a pa chu awm hle hle thei ta lo. Field ko tlang atang chuan a en mai mai thei ta lo a, field ah chuan a zuang lut ta. Khatia pa pakhat rawn zuang lut an hmuh ve leh chuanin security chuan lo dan an tum a, mahse a pa chuan saw saw ka fapa a ni, ka fapa a ni, that's my boy, that's my boy an ti, an dang zo ta lo va. Tichuan rek rek man a hnen va thlen chuanin a darah chuan an kuah a, a kut chu a darah chuan nghat a, ka fapa. Engatinge heti tih chawl rawh, chawl rawh a ti. Ka chawl dawn lo chu a nih chuan ka tlanpui ang che aw a ti ta a. A pa chuan Drek Rekmuna chu ama Drek Rekmuna kut chu a kokiah chuan nghat a, zawi muang chuan a tlanpui ta a. Mipui zawng zawng chuan kut an beng a then chu mittui a lo tla a, an rilru hneh lutuk pakhatna pahnihna pathumna ni dawn tawh lo mahsela tiang chin lam thlen tumin a tlan ve tlat. Tawh a pa nen chuan tlan dun tan tlan dun ta, a tawpah chuan tiang chin lam an va thleng ta a. A tuk zing chanchin buah chuan an ti, pakhatna pahnihna lam reng reng min an ngaihven lo. Rek rek mana te pa fa inpua tlan, pai chuan chuan a tlan lai thlalak chu lo lang chuai chuai mai a, pakhatna pahnihna pathumna ni lo mahse mite chuan an ngai pawimawh ber a, an ngai sang ber, an lawm ber a ni. Hallelujah, a van ropui em unau te u, thian te u tunah hian maw hetiang ang chiah hianin he khawvel kan intlan siakna, kan intielna khawvelah hianin keimahni chuan kan tlan lo sin, kan van pa khian maw kan intlan siakna hian sual hliam tura pai chawn Chula thei leh thei lo a, kan tlan lai min hmuh hian a lo awm mai mai thei lo, mi lo thlir mai mai thei lo a, tiam chin lamah lo awmin lawmman mi pek tun mi lo nghak mai mai thei bawk hek lo va, khel mual chhungah a rawn tlan lut a, mi tlanpui a duh asin. Hallelujah! I sawm duh phawt chuan a tlanpui dawn che a, i buaina khurah khanin a rawn awm chilh dawn che a ni. I buaina i mang ang lai, i buai lai kha, A thlir mai mai thei lo khelmual tlang atang khanin a tawpah lawmman pek tur chuan a tawpah lo nghak mai mai thei lo che a, i buaina khurah khan a rawn luh chul che a, rawn awmpui che duh a, rawn tanpui che duh a sin. Hallelujah! Hallelujah! Chuvang unau lungngai suh i buaina kha i sawm duh pawh chuanin, I harsatna kawrah khan i sawm duh pawh chuan Lalpan a rawn awmpui ang che anga, harsa hle mahse chu chu i tan van a ni ang, chu chu i tan van hmun a ni ang. Hallelujah! Hallelujah! Kan chhungkuain hla pakhat kan duh em em mai a awm a, chu chu ka Lalpa duh tak min awmpui ang che, Abide with me tih kha a ni. He hla phuahtu hi Pastor Henry Francis Lead a ni a, kum 23 lai mai Devon Shrine, England-ah pastor hna a thawk a. Vanduai thlak tak maiin kum 54 a nih kum chuan TB leh asthma natna a vei ta hlauh mai a, rei tak a dam tawh dawn lo tih a inhria. Tichuan, kum 1947 nipui lai a thih hma lawk chuanin Berry Head Devon chu va tlawh ta. Tuipui kamah, tuifinriat kamah chuan a ding a, ni tla tur awm suar suar tla suar suar mai leh tin tlai lam a ni tawh a, chu tui lo thang chho, tide lo thang chho tla hniam mek chu a thlir reng lai chuan a lung a leng em. em mai a, amah chuan a inchen a, ama nun pawh chuan rei lo te ah tlak lama pana a tla tial tial a ni piah chuan a thim mai dawn a ni tih a inhria. A natna avang chuan rei tak dam tawh dawn lo va, he tai a tliam kiam thla tial tial leh ni lo tla tur ni eng suar suar mai ang hian kei pawh ka dam lai ni te a tla ve dawn ni tih a hriat chuan a lung a leng a khuah har em em mai a. Khatih lai taka a mamawh ber nia hriat chu thil dang a ni lo u naute u, Pathian awmpuina kha a ni. Emau kunga thian dun kal ten Isua an sawm a, Kan hnenah awm ta che, khua tlai ta sia an tih thu khan a rawn thlamuan ta a, a rawn pawl ta a, tichuan he hla ropui tak mai ka Lalpa duh tak min awmpui ang che tih chu he experience atang hian a lo phuah chhuak ta a ni. A chang khatnaah chuan ka Lalpa duh tak min awmpui ang che, khua thim dawn min kalsan suh ang che, tanpui leh thlamuantu an awm loh leh mi chak thei lo hnenah awm reng ang che. Chuan tah hian chang hnihnaah chuan dam chhung rei lo te an a ral lawk a, khawvel hlimna leh ropuina a bo vang. Ka hmuh theih zawng zawng hi a chhe vek ang, danglam thei lo na nge min awmpui ang. Tlangthumna chuanin, Lal zawng zawng lal angin lo kal suh, ngilnei leh zai leh min rawn inlar ang che. Tap tan khawngaihna mi hlawhtlin tir la, mi sual thianpa ka hnenah awm ang che. A van mawi em, mi sual thianpa ka hnenah awm ang che. Nangin min pui leh hmelma ka hlau lo vang, hrehawm a pawi lo, ṭah a hrehawm lo, Hallelujah! Isua Krista nen chuan maw hrehawm pawh pawi lo, ṭah pawh hrehawm lo, Hallelujah! Thihna pawhin tu nge a ngam thei ang? Ka hnenah awm la, ka tudai phawt ang, Hallelujah! He hla mawi tak hi a lo phuah chhuak ta a ni, a van ropui tak em! Vawiinah pawhin unau Isua in sawm theih a ni asin. Lal angin rawn inlar suh la, misual thianpa angin rawn inlar rawh. I awm phawt chuanin hrehawm a pawi lo, ṭa pawh a hrehawm lo. Hallelujah! Vawiin unau Isua i sawm dawn em? Isua i sawm dawn em? He putar pa, pastor hrilhai tak leh khawhar tak maiin Isua Krista a sawm ang hian, Tunah khan Isua i sawm ve dawn, i sawm duh phawt chuanin kawngkhar bulah dingin ka kik hi ka aw hria, mi tu pawn ka ngawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka ei ang a, ani pawh ka hnenah zanriah ei ve ang a ti. Hallelujah! Hallelujah! Unau vawiin hian Isua i sawm thei nia sin, i sawm ve mai dawn em? Tunah hianin, tunah hian natna khumah i na a, i diam lai ni te a tla mek a. A liam tial tial rei lo te a liam dawn a ni maithei, chutiang dinhmun a awm a ni maithei. Isua sawm rawh. I natna atangin la chhuak lo che mahsela, i natna khuma i natna ah khan Isua sawm rawh. Isuan a awmpui dawn che a ni. Chutiang chuan tunah hian i eizawnna kawngah hian i dam lai hun te a liam mek a, i tih tur zawng zawng i tih hnuah pawh i beidawng mek a, i tlahniam mek a ni em? Isua sawm rawh. Ka Lalpa duh tak. Min awmpui ang che, ti ang che. I zirna kawnga i beidawng mek em ni? I fate vain i beidawng mek a, i hun zawng zawng i thlir let a, beidawnna hlir beidawnna len a khat a, tunah pawh hian i hun tha zawng zawng a liam a, ni tla lampang khawthim lam i hnaih mek a mi? Isua sawm rawh, Isua i neih phawt chuan khawvelah rethei te pawh ni la, mi hausa ber i ni ang a, Isua i neih phawt chuan hrisel lo tak pawh ni la, khawvelah mi a awm ber. I damna Isua a ni dawn a, i hriselna Isua a ni dawn a. Mi mawlte pawh ni la, Isua Krista nei chuan khawvelah mi fing ber, mi thiam ber i ni dawn a, a awmpuina hi a ni kan mamawh ber mai ni. Unaute u, Isua awmpuina dawng lo mi hausa mang ang tak tak ka van hre hnem em? Isua awmpuina dawng si lo mi thiam tak tak mang ang tak tak ka van hre hnem em? Isua Krista awmpuina dawng si lo mi hausa tak tak, mahse beidawng tak tak an fate vanga zantin room a tap thin, min lo tawngtai pui rawh aw ti te hian van tam em. Chuvain khawvelah mi awm ber chu maw rethei te pawh ni la, khawvel ropuina mawina satna te nei lo mai la, Isua Krista awmpuina dawngtu te hi mi awm ber an ni. Tunah hian Isua chu sawm theih nia sin, i sawm dawn em? I sawm dawn em? Sawmna hnar ngai lo. Sawmna hnar ngai lo Isua, sawmna hnar ngai lo hi tunah kawngkhar bulah dingin a rawn kik mek a ni. Isua chuan i sawm dawn em? Tunah hian tawngtaina ka lo nei ang a, ka tawngtai laiin keipawh ka hun kal tawh zawng zawngah. He ka tanna chirhdup thuk tak atang hian Lalpa min la chhuak rawh tiin ka lo tawngtai thin a, tunah erawh chuan Lalpa min la chhuak lo mah la, ka tanna chirhdup thuk tak aiin min chen chil rawh, min awmpui rawh, ka buaina min chinfel sak dawn lo mah la, ka buaina hi min awmpui rawh, min chen chil rawh tiin ka sawm ve tawh dawn i tih chuan i lo inhlan ve dawn nia, i lo tawngtai ve dawn nia, i lo tawngtai ang u. Hallelujah! Hallelujah! Ka Lalpa duh tak min awmpui ang che. Sawmna hnar ngai lo ka Lalpa min awmpui ang che. He khawvel ropuina, chawimawina, finna, sanna nei lo mah ila, kan duh ber chu Lalpa i awmpuina i chenchilhna a ni. Khawngaih takin Lalpa tun hun tun darkarah hian Emau kawnga thian dun kal ten kan hnenah awm ta che, khua tlai dawn tawh si an ti ang khan he kan khawvel buai mang ang rum lut tlut leh buai vut vut karah hian Lalpa i awmpuina kan mamawh a ni, i chenchilhna kan mamawh, thil dang kan mamawh lo, min awmpui turin kan rawn sawm a che. Kan harsatna mi rawn luh chilh la, Lalpa mi rawn awmpui ang che. Kan buaina a ral atangin min thlir mai lo la, min tlanpui ang che. Kan intihsiak hian kan pai chawn chawn sual vanga hliam turin kan pai chawn chawn lai hian Lalpa tu tu te emaw tawn kan kaizatha te min chah sak a, kan pai chawn chawn a keimahni chu kan tlan zo tawh lo Lalpa min tlanpui ang che, min awmpui ang che kan buaina karah hian. A then te chu e nupa avanga buaina harsat a tawk, a then chu fate avanga pai chawn chawn kal hlei thei tawh lo te pawh kan ni. A then chu hrisel lohna chi hrang hrang avanga Lalpa kal hlei thei lo pai chawn chawn kan ni. Vawiin kan nihna zawn thuah Lalpa i awmpuina kan mamawh a ni, min rawn khawih nawn leh la, min siam thar nawn leh ang che, min chenchilh nawn leh ang che. I awmpuiin hnuaiah chuan hrehawm a pawi lo, ṭah pawh nuam. Lalpa nangmah nena ṭah kan duh, nangmah nena kal kan duh, nangmah nena tan kan duh. Khawngaih takin i tel an pen khat pawh kan pen ngam tawh lo. Khawngaihin Lalpa min awmpui ang che, min kalsan lul suh ang che. Tunah Lalpa keimah ang bawka nangmah awmpuina mamawh tuna nangmah hnena inhlam tel awm a nih chuan khawngaih takin rawn khawih la, an mang anna zawn theuhah rawn chinfel sak la. An awmna zawn thuah an awm chilh a Lalpa, i thlamuanna chatuan pawh reh tawh ngai lo. I thlamuanna chatuan nunna han pe ang che. Khawngaih takin khawvel an pek lo, thlamuanna i neih kha, chu thlamuanna ngei chuan rawn thuam la, rawn pe la, rawn awmpui ang che. Tichuan eng pawh tawk dawn ila, lungawi thei zel in Lalpa min pe ang che. Khawngaih min khawih vek la min siam tel a, i awmpuina duhawm tak min chen chilh ta turin kan Lalpa Isua Krista hming kan ti e. Amen Amen Hallelujah Hallelujah Amen. Mau kawng dai reh leh khawhar taka khualzin pahnihte khawhar an kal laiin tlai khua lo ngui zan thim in a nang dawn a. Isua an sawm tlai khua varpui turin kan hnena awm ta che khua a tlai dawn ta e tlai ni kawla a liam dawn hi tlai khua i var sa ang e mau dai re ah hian Chhunni a liam zan thim in min ang si. Sawmtu te hnar ngai lo Lal Isua chu. Tichuan an hnen a chengin a awmpui ta a. Thlamuan na reh thei tawh lo chu hnutchhiain an zinga chengin a awmpui ta a. ni kawl.